Hei kan hma lawk ni 21 ah hian AMC Aizawl Municipal Corporation inthlan chungchangah party tin te kan han kawm kual a ni a. An hun chep tak karah te hian ih ANZ Mizo Channel hun min pe thin a kan lawm tak zet a. Hei tunah hian Pu Lalruatkima ih ex minister tuna Mizo National Front, mnf, a ih mnf party a headquarters a treasurer ni lai kan kawm dawn a ni a. Chuvang chuan a hun hlu tak mai min pe hi kan lawm a, ih an buai em em a, campaign ah te leh thil dang dang ah te an buai a, hun an nei loh teh reng nena hun tha tak min pe hi kan lawm tak zet a. Awle ka pu, chibai le. A chibai le. Umm i chungah kan lawm hle mai a, ah hun a sei lohna turin han inzawt nghal pawp pawp mai ila, vawinia hun tha tak min pe a. A hmasa berah chuan ih IMC kan inthlang dawn a cooperator tur. Chutah chuan candidate ih bial sawmpakua sawmpakua dahin in chu a. Chuta tang chuan kan zawh kan zawhna hmasa ber chu chak in inring em tih leh in inrin chhan lai taka kha chak tura in inrin chhan lai taka kha leh in inrin dana kha mipui min han hrilh ta che. Ne hei, vawinia hun tha tak mai min pek avang hian a lawmawm tak zetin ka hria. Kan hma lawkah kan hriat angin Aizawl Municipal Corporation election vawi lina kan hmachhawn dawn a ni a, mnf party te hi nasa takin kan inbuatsaih a, General Headquarter ah hian AMC Election Campaign Directorate te insiamin mi engmaw zat committee ah telin chutiang ang chuanin kan han inruahman a. Chutah chuanin i zawhna pakhatna khanin chak in inring em tih kha a ni a. Pathian leh mipuite zarah chak kan inring a, kan beiseina pawh sang khawp mai a. Kan hriat angin kum 2010 ah AMC election hmasa ber an nei a. Khatah khanin Congress leh ZNP, zpm hi an la awm lo va, an tang ho va, panga ve ve an la a. Khatih lai khan mnf leh MPC te tang hovin mnf in panga kan la a, pali MPC ten an la a. Chuan khami tum khanin Congress sorkarna khan han piang a, mahse a bil a tho lo nge ni, Aizawl Musical Chair, AMC, kha a rawn piang ta a ni. Khatih lai khan Chairman kan ti thin a, Council a la ni a. A inthlak zut mai a, sorkar hrang hrang kha a piang chho mawlh mawlh a. Sorkar ngelnghet kan duh ni kan ti a, 2015 election ah chuan mnf in sorkarna khatih laia Congress Ministry state a kan neih lai khan kan nei thei ta a. Chuan a vawi thumna 2021 Covid hripui leng karah kan inthlang a, Pathian leh mipuite duhsakna changin sorkarna kan han siam leh ta a. Chutah chuanin Aizawl khawpui hianin Municipal Corporation enkawlna chungchangah tih tur tam tak hmachhawp te kan nei a. Kan khawpui ina hma sawn zel se, thang zel se kan han duh rual hianin keini mnf party chuan Zofate Jerusalem kan tih kan Aizawl khawpui hmasawn zel tur leh thang zel tur te Zofa then dara awm a then Burma lamah te then Bangladesh leh India ram state hrang hrang a awm te tan pawh nuam leh hlim taka thlamuang taka an awm theihna tur khawpui hi kan din a, kan enkawl zel hi tul kan ti a. Chutah chuan chak kan inrinna chhan hrang hrang te zingah chuanin party ten candidate kan han set fel a, a set hmasa ber, a puang hmasa ber kan niin ka inhria a. Chutah chuanin kan candidate hi an tha tawk a ni. Aizawl khawpui enkawl tur hian experience nei AMC a councillor te corporator lo ni tawh thin hi mi pali an awm a. Chung mai bakah chuanin sorkar hnathawk pension. Sorkar hnathawka lian ber kan han tih Secretary pension te an awm bawk a. Tin, kawng hrang hrangin Kohhran Upa, Kohhran zawnga thlir pawn rawngbawltu Kohhran Upa te, tin Tual Upa te, KTP biala leader ni lai te, yma lamah pawh Secretary ni lai te, khatiang khan Kohhran hmeichhe lamah te leh mahni zawn zawna Kohhran lamah te khawtlanga mawhphurhna pawimawh tak tak chelh te kan candidate te an ni deuh vek a ni. Chumi mai piah lamah chuan infiamna zawnah thalai te lamina an idol, icon kan han tih ang chi, Mi engmaw zat an awm a, India ram aiawha feh chhuak thin infiamna kawngah te, tin I League kan han tih India rama football in en la sanga manager, club manager han ni thei te, tin chumi piah lamah chuanin kan Cricket Association of Mizoram te, Mizoram Football Association a physiotherapist kan han tih te mi chhuanawm tak tak kha kan nei a ni. Chuvang chuanin candidate kan nei tha berah kan inngai a, party dang candidate te an that viau laiin team work hi a pawimawh a ni. Party dang kan elpui zpm hianin hmeichhia pakua an candidate a, chuti nih chuan reserve ward a kha paruk a awm a, general ward ah pathum an belh leh pakua a ni. Congress pawh chutiang chiah chu an ni a. Chuti nih chuan kan khingpui tur te hian hmeichhe team hi Aizawl enkawl tur hian an dah a ni. Za sawmnga dawna hi hmeichhia an rawn dah a, chuvang chuan hmeichhe team han tih mai te pawh thil awm tak te pawh a ni a. Chutih lai chuan keini ah kan hmeichhia te an rin tlak a, kan mipa te an rin tlak a, experience thui tak lo nei tawh te an ni a. Tin, heng bakah hianin Kan sorkar leh theihna tura chak kan inrin chhan dang leh chu mnf party hi Aizawl khawpuiah hian kan chhe tak tak ngai lo ni. Eng inthlanah pawh hianin pakhatna kan nih loh chuan pahnihna kan ni tlangpui a. Chuvang chuanin Aizawl khawpui regional rilru nei kan ni deuh vek a ni. Chuvang chuanin hei hi kan inngahna pakhat a ni a, kan party kan inlungrual a, kan thawk ho tha a, kan inpumkhat em em a, chung ang te chu kan nih tel a. Tin, chutih lai chuan kan elpui ber zpm state sorkara sorkar mek hian en hianin anti-incumbency lian a ni. Anti sorkar ninna, sorkar duh lohna Chung angah chuan point tam tak sawi tur hi a awm a, nakinah kan la sawi zawm zel ang a. Chutiang ang te chu chak kan inrinna chhan leh Aizawl khawpuiah unit mumal tak veng tinah nei awm chhun kan ni awm e. Tin, chutih lai chuanin block nung tak kan nei a, Ward Campaign Committee te kan indin fel vek a, chungte chuan phur takin tunah hianin, AMC election campaign hi rusum an thlak mek a, chung ang zawng zawng chu headquarter atang te, headquarter a mawhphurhna nei hrang hrang ten kan monitor leh a, kan campaign strategy hi a mumal berah kan inngai a, chuvang chuanin beiseina kan nei sang em em a ni. Aizawl khawpui enkawl tur hian mimal veng bil ang te an thatna lai a awm laiin team anga enkawl tur an ni a, ward 19 sawm tal majority nei tur chuan an tlin a ngai a, chung ang zawng zawngah chuanin sawm hi thlang chhuak ila mnf corporator te hi an rin tlakin Aizawl khawpui enkawl tur hianin an rin ngam berah keini chuan kan ngai a, kan chhuang khawp mai, kan phur khawp mai tih kha kan sawi ni rawh se. A ni tah khan chakai in in inring em tih ah khan aw ta ta leh a, in opponent te chungchangah in inrin chhan pawh te khan i sawi ta a. Nia, tunah hian i IMC hi 2010 atanga bul tan a ni ta a. Chutah chuan 2010 atangin bul tan a ni a, chuta tang chuan councillor atangin tunah hianin cooperator ah kan lut ta a. Chuan i UDNPA atang hian subject bik pek a. i enkawl a ni ta a ni. Amaherawhchu tunah hian in corporator te, in kan corporator candidate te hi lo tling ta se. Aizawl khawchhung tan hian tun aia thu nei lehna tur emaw, tun aia Aizawl entirnan Smart City an kan ti a, Smart City te chu ih IMC enkawl tur ni awm tak a nih laiin State sawrkarin ih an khawih ta vek a ni UDNPA in. Khatiang ang khanin ih ih kawng te PHE te pawh a ni ta. Entirnan khawpui lian kan va enah te chuanin Delhi te leh Calcutta te chuanin Municipal changkang ui tha tak tak powerful tak tak an nei ta a. Khatiang angah khanin in corporator te hi in candidate te hi lo tlingin ruling nihna lo chang ta ula engtia hmalak nge in tum? Nge hei kan hriat angin Constitution of India, Indian dan bul hnuaiah he Municipality dahna hi a awm ve leh a. Chutah chuan The Mizoram Municipalities Act, 2007 hmangin kan han inenkawl mek a ni a. Subject hrang hrang min pe a, state sorkarin chuan min la pek belh zel ang a. Bul kan tanna a la rei lo va, India ramina zalenna a neih hma daih tawh atanga municipalities han nei hi India ram khawpui tam takah hian an awm a ni. Keinin bul kan han tan chho a zir tur, mamawh belh leh tih tur tam tak hmachhawp kan la nei ang a. Chung angah chuanin kan subject neih atang hianin hmasawn zawk, fel zawk, tha zawk leh dik zawk tur tam tak kha a awm thei ang a. Chung angah chuanin kan subject neih mek a, kan mawhphurhna neih mek ah te hianin tan lakna tur tam tak a la awm a ni. Mipui lam pawn kan hrefiah telh telh a, entir nan bawlhhlawh sawngbawl leh han lakkhawm chungchangah te pawh hei aia changtlung zawk te pawh la awm zel ang. Tin, khawpui inenkawlna hei parking collection te, Aizawl khawpui hi India ramah traffic management felna ber an ti a, chungte chu parking fel vang te pawh a ni thei a, traffic management committee te nena tang tlangin ti hian hma an han la chho a, tin birth and death registration te pawh an han ti chho ta zel a, kan thi leh kan dam lo piang a te pawh i chhinchhiah kan ngai a, tin hemi piah lamah hian kan ngaih pawimawh em em chu Aizawl hi State capital a nih rual rual hianin hmasawnna tur chuanin kan inchhinchhia kan inhriat chian hi ngai a ni. Mikhual lut chhuak crime chungchangah te kan invenna tur te pawh a awm ang a. Chutiang bawk chuanin mawhphurhna thar challenging tak tak te pawh a awm ang. Ka i zawhnaah khanin Smart City project chu tunah chuan a lo tawp ta a. Smart City project tam tak hi an zawh tawh avang hianin chumi enkawl zui leh tur chuanin AMC lamah te mawhphurhna an inpe chho ta zel a, an kut chhuak, an hnathawh lo enkawl zui zel a kha. Chung ang tur chuanin mnf party chu nasa takin kan inbuatsaih a, tin subject dang a lo kal leh a nih pawn theihtawp kan chhuang a, kan hriat angin kan fund te pawh Urban Local Bodies, ULB, sum te a lo ni a, tin heng property tax lak khawm atang te leh mahnia inenkawl theihna tur hrang hrang ah te pawh hianin tha zawk leh fel zawka kalna tur inzir tur tam tak kan la nei dawn a. Chung angah chuanin candidate hrang hrang party dang candidate te an that viau laiin kan candidate neih mek a te ai tha hi chu an awm lo a ni, an rin tlak a ni, an belh tlak a ni tih loh rual a ni lo a, chuvang chuanin kan subject neih mek atang hianin smart city atangin emaw state sorkar atangin emaw min pek belh a nih pawn keini chuan lo do zo thei turin kan inruahman zel dawn a ni. Helai khan zawhna pakhat leh chu asset te kan nei ta a ni. Chutah chuan kawngpui te, hmun hma tha tak tak te tin building tha tak tak te kan sak rual hian, kan neih rual hian mihring tel lo chuan khang khan awmzia pakhat mah nei lo ta a. Chuvang chuanin a pawimawh ber chu mihring humanity a hi a pawimawh em em mai a. Chulai takah chuanin ih mi Aizawl hi state capital a nihna angin organised sector leh unorganised sector hi workers hi kan ni ta vek a ni. Chutah chuan organised sector erawh chu sorkarin fel fai takin an security atan te, an health engkim atan khan a lo ruahman a. Mahse Mizo ih Aizawl chhunga 75% vel hi unorganised sector an ni ta. Mi hnuaia va inhlawh a, dawra va inhlawh te khatiang ang chi a khan ni ta. Chung ho tan chuan direct taka khang kha mihringa direct taka an security maw an hriselna te va khawi a nih avang hian hemi atan hian Aizawl Municipal Corporation ah hian incorporator te hi tling ta se eng ang ruahmanna nge in nei? Nia, faina leh thianghlimna fai hi Pathian an teuhna ber a ni. tih a ni a, khawpui fai, khawpui thianghlim kan lo ni chho ta zel. India ram state te zinga faina leh thianghlimna kawngah pawh hmasawn ber leh entawn tlak ber te zinga mi kan ni. Chuvang chuan mihring a lo hrisel theihna tur te, mihring a lo tlimna tur te chuanin faina leh thianghlimna hi kan za kan mawhphurhna leh kan tih makmawh a ni a. Chutah chuan kan inzirtir nasa a. Bawlhhlawh paih chungchangah entir nan a pawimawh khawp mai a bawlhhlawh kan Aizawl khawpuiah bawlhhlawh khawpui dangte han ngaihtuah chuanin a tlem em em tawh mai a ni. Kan senghawi tha a, kan enkawl tha bawk a. Chumi kan bawlhhlawh paih hmang chuanin tunah chuan tawih thei ho te an han process ta lei tha ah te sum leh pai an hmuhna hnar pakhat a lo ni ta a ni. Chutiang zel chuan mihring hriselna pawimawhna turin ran vulh khuahkhirh chungchangah te pawh mipui tana chep lo zawngin ruahmanna i siam teh ang kan tia manifesto ah te pawh kan dah ta a. Khawpui lian kan lo ni ve tawh a, chungah te pawh chuan thenawm khawveng te tana rimchhia leh khualzin te tana rimchhia awm lo zawngin hmasawn zawngin kalpui tum ila, tun ang ringawt lo deuh hianin kan inzirtir thei lo mi, hma kan sawn thei lo mi tih te kan ngaihtuahna chuan a awm a. Tin, health care facilities hrim hrimah hi chuanin AMC mawhphurhna a nih loh vangin tunah hian sorkarin a kalpui mek a hi mipuiin kan la hrethiam lo va, kan duhkhawp tawk lo va, kan lung a la dum chiah lo deuh a, heng ang hi chu AMC mawhphurhna a nih loh vangin chutiang ang chuan AMC mawhphurhna chin chinah hi chuanin kan candidate ten ruahmanna tha zawk party hruaitute nena sawi tlangin tunah hian kan manifesto ah khanin kawng hrang hranga hmasawnna te, mipui himna te, faina leh thianghlimna kawngah te, hriselna chungchangah te pawh khan a ni tel a. Hriselna chungchang kan sawi belh hlek duh chu Aia tlang ramah kan awm a, drainage system a mumal a ngai a. Chutiang ang chuanin kan luikawr tui luanna te thianghlim se, mumal se tih hi AMC hmalakna a ni a, chungah te pawh chuan nasa takin hma a la a. Tin, eitur tha thianghlim sa leh thlai thianghlim zawrh chhuah a nih theihna turin leh a zawrhna hmun hma te pawh thianghlim tur a ni tiin tunah hianin AMC bazar, AMC market, Tuikual South ah hianin tennis court bulah khuanin building tha tak te an han nei a. Chutiang ang chuanin hriselna kawngah thalai te pawh hman sawn theihna turin infiamna lam te pawh uar pui a tha a ni te kan ti a, infiamna hmun hma tha tak tak te a theihna hmun tinah khan kan han ruahman bawk a. Chutiang ang te chu kan ni a. Tin, hei bakah hian kan PHE lam te nena hmalakna inkal kawp deuh reng. Pathianin van ruahtui min pe a, chu ruahtui chu khawl khawm ila chu kan kum khat ai tam daih vek hi kan dawng a ni malsawmna van ruahtui atangin. Amaherawhchu chu khawlna te kan nei tam lo va, chuti nih chuanin AMC ah Pathian leh mipui zara kan sawrkar hunah chuan Tui khawlna tha biakin chung zau tak tak lian pui pui school building te kan nei a, henga tui van ruah tui atanga kan dawn te a khawl thei ni, rain water harvesting in kan ti a, chung ang te pawh chu tui zem lian a siam theihna hmun hmunah siam ila tlawng lui atanga pump chhuah ringawt hi kan inghahna tur a ni lo ve. Tih te kan ruahmanna chuan a awm a. Tin, hemi bakah hianin Ruahtui dawn khawlna tur nei lo Sintex ang chi kan han tih plastic tuizem ang chi te pawh hi a mamawh leh harsa zawk te tan chuanin sem hial te pawh la ngai ni hi a, chu chuan kan hriselna nasa takin tui thianghlim kan mamawhna min phuhruk dawn a. Tin, tuikhur kan neih sai a tlem tawh khawp mai a, kan tui hna te thing leh mau te lo che reu zo tawh kan tuikhur a lo kang chat tial tial a, kan neih chhun ang ang te pawh tunah chuan kan chei bawl zo khat tawh niin kan hria a, chung ang a tui thianghlim kan neih theihna tur hmun tinah ngaihtuah a, tin mi harsa zawk te tan pawha plastic tuizem lian kan ruahman sak hi Keini mnf party chuan Pathian leh mipui zar kan sorkar hunah chuan kan tum a ni. Umm a lawmawm hle mai. Chuan tah khan i kan zawh leh duh te chu mipuiin in party candidate cooperator candidate te hi an vote duh theihna chhan tur cheu An vote na chhan tur cheu ti ta ila a dik ber awm e. Chu chu i mipui hma thu chah pah siin min chhan sak ta che ka like a. Ne, mipuiin a min vote turna chhan hi mipui vote thlak dan hi han en vang vang ila pakhatna vote chhuah theuh kan tum a, pakhatna kan vote fuh loh chuan pahnihna tal kan vote a ni. Tunah hian mnf party chu state sorkar, state pumah politics ah chuan pahnihna dinhmun kan hlauh a. Chutah chuan mi tam berina an khaikhin tur chu zpm nge an vote dawn mnf tih a ni. Mnf candidate te an vote na tur chhan hi a tam khawpin ka hria. A chhan chu sorkar mek, state a sorkar mek laka kan lungawi lohna hi tun dinhmun a tam a ni. Chu chu anti-incumbency, sorkar duh lohna, sorkar mek ninna hi a awm lian khawp mai a. Chuta point pakhat lek kan sawi duh chu, Mizoram khawpui Thenzawl sawn tum tlat mai Chief Minister leh sorkar kan han nei a vanduai thlak khawp mai a, urban population hi a sang em em mai a, chutah chuan Aizawl khawpuiah hianin tunah hian mla bial 11 a awm mek a ni. Mizoram khawpui Aizawl atanga Aizawl sawna Thenzawl a va dah tum tlat tak project an han nei te kha a fuh lo in ka hria. Chuvang chuan Aizawl mipui te hian an duh pawh ka ring lo a. Aizawl Mizoram khawpui Thenzawla sawn duh leh duh lo hi bukin a awm dawnah ka ngai a. Chu chu mnf candidate te min vote na chhan tur zingah kan ngai a. Tin, a dawt leh ah chuan an han sorkar a buhfai a let thakin APL te tan an han ti sang a. A hriau em em a khawpui mipui tam zawk hi APL ration card nei te kan ni ta a. Chu chu buhfai a let thak a thil man to a zawnga a let thak a to hi thil thleng zen zen lo khawvelah a ni a. Chung ang buhfai tih to duh leh duh loh tih te a nia. Mnf party chuan Pathian leh mipui zara kan sorkar hunah chuanin kan ti hniam ang, en nawn a ngai ni hi mipui tan a phur rit em mai kan han ti a. Tin, electric bill leh tui bill Han sang em em lai tak hi mipuiin kan hrethiam lo a ni. Nikum te, kum hmasa lam mnf sorkar lai te an sorkar hlim chhawn a, kan electric bill leh vawinia kan electric bill chu a let tam takin a inthlau a ni. Chung ang te chu mipui tan hian sum a harsa bawk si. Sum a vang em em a, sum a vang em em kan tih karah hian dawt erawh chu a tam em em mai a, tih mai thei turin kan hotute Tawngkam a inthlah dah a, chung ang zawng zawngah chuanin mipuite tawrhna hi a nasa a, tin kawng siamna turin ses, road ses kan la lawm an tia, road ses an lak hian taxi te, public transport kan han tih two wheeler taxi te leh suma chuan man thleng leh thil phur manin nitin mamawh ang chi man kha ti sang tlat mai ni. Khang ang zawng zawng te pawh kha mipui tan hian phur rit a ni a, khang ang te kha han ngaihtuahin sorkar lai mek kan khingpui ber hi chu vote na tur chhan hi a awm dawn a mawn le, kan vote duh dawn a mi, chumi mai piah lamah chuanin state politics zawngah FCAA kan tia Forest Conservation Amendment Act 2023 te pawh kha kan ram hi Article 371 G hmanga humhalh. a nih reng laia a nawm a mak a, India sorkarin a min rawn ching let thei tura dan han siam han pawmpui AFCAA Act 2023 an han pawm ta mai a kha Zoram mipuite hian kan duh lo va, chumi kan duh lohna chu kan lantir dawn lo mi tih hi ka ngaihtuahna chuan a awm a. Tin, kan hriat angin Lengpui Land Scandal, Scam, kan han tih te, LSC chungchangah inhmun lo ram chhiah an han ti pung awk awk mai a, stamp registration te pawh stamp act, stamp duty atangin 3% a han pung chho a, revenue chhiah a pung em em mai a ni. Khang ang zawng zawng te kha han ngaihtuah khanin kan mnf party hi Sorkar laka kan lungawi lohna lantirna tur party ber leh sorkar thlak tur ber party ah kan awm avang hianin chu chu kan min vote na tur chhan ah chuan a awm a. Tin, vawinia hianin sum puk, sum kan puk ve lovang an ti a, World Bank atang te, Asian Development Bank atang te leh hrang hrang atangin sum kan puk ve dawn lo a ni an ti a. Keini chuan engtin nge an tawngkam takin puktu ni loin puk tirtu nih kan tum zawk ang an ti a. Vawinia hian kan sum dinhmun hi han ngaihtuin cheng vaibel chhe sang ruk 445 leh 25 hi chi hrang hrang sasri kan han tih te nabat te khang chi hrang hrang atang khan kan puk hi a awm tawh a ni. Leiba kan ngah em em mai a, a mang an thlak a. Chutah chuan tun kan budget 2025 hnih ruk budget kha kan han en chuanin khat atang khanin kan leiba kan budget aia budget estimate aia kan leiba tamna hi vaibel chhe 1615 a ni. Tam khawp mai a. Census figure 2011 kha kan neih nunun ber a nia. Hei Covid vang khan census kan nei thei lo a. Chutanga chhutin 2011 census anga en phei chuanin mi pakhatin leiba hi nuai khat leh sing sarih leh sangli leh zakua 30 leiba ang kan nia. Hetiang ang budget hi Mizoramah la awm ngai reng reng lo va, leiba kan ngah em em a, budget ai tam leiba kan han nei hi a mang an thlak a. Tin, hei thal a lo ni a, thal a nia tun hunah hian ruahtui Pathianin min pe hlauh a, chuti ni lo phei se chuan Aizawl khawpui hian tui a kan harsa dawn a ni. Tunah hian Assam Rifle te nen Memorandum of Agreement an sign a, chutah chuanin Assam Rifle te saw nitin tui litre nuai li leh singa a thlawn a pek khan sign tel tlat mai a ni. Mi pakhat tan Nuai li leh engzat? Nuai li leh singa Memorandum of Agreement ah khan nitin pek an tum a ni. Tam khawp mai chuti ni chuan mi pakhatin tui hi Litre 1050 vel kha nawng tur ang vela hisap theih kha a ni dawn a. Khatiang anga han ngaihtuah khanin Aizawl mipuiin fur lai a thal pawh ni sela tui kan lei tluk tluk lai leh bill kan pek ve char char lai khanin anni chu thlawnin an la dawng dawn a ni. Chung ang te chu kan ni a, kan chhiahtling khawm hmangin tui hi an pump a, a pump na tur diesel te lei a ni a. Tin electric bill te chawi vek a ni. Tui bill hi thla hnih khat kan pek loh hlek chuan disconnect mai thei kha kan ni. Khang ang karah khanin Assam Rifle te nuai li leh si nga pek a tura thuthlung an han ziak thei te kha a mang an thlak a ni. Chung ang te chu kan ni a, chuvang chuanin he kan sorkar laka kan lungawi lohna te kan beisei loh ang an phak loh ni a tam em em mai ni. Chung ang bakah chuanin election line thil tha zawng zawng min tiam a, designation plate kan tar ve lo vang han tih te a tar hlai lei lei an tang a. Tin, Tripura Chief Minister chuan motor pakhat a kawl a, an in a kawl thei te chuanin keini Mizo pa in engvang nge kan tih ve theih lo ang an ti a. Mahse, lirthei leiah chuan an tuan a rang fu mai a, pakhat ai tam daih an kawl bawk si a. Khatiang ang kha thil chi hrang hrang kha Kan sorkar ah kan beisei ang an phak lohna te hi sawi tur a tam em em a ni. Chuvang chuan tun hunah hianin state sorkar laka kan lungawi lohna te, kan beisei ang an phak lohna te hi hei sawi tur Ngaihnawm tak tak a awm a, vote zawn nan Mizoram State University te pawh a bill heta an pass a, act a lo ni a, an hnuk dawk leh a, a tharin an han pu lut leh a, a mumal lo ni, kan zirna hi an pawng sual, ngaihtuahna an hmang lo, hei ai hian vote ringawt an zawng a ni, a tih loh thei lo ni. Chutiang ang te chu kan ni a, kan dinhmun hi han thlir hianin mipui tun dinhmunah hian sum mipuiah sum leng vak a tlem em em mai a, mipui kan mang ang a ni. Hrehawm kan ti, kan beisei ang an phak lo. Chung ang zawng zawngah chuan he kan sorkar hi kan en chhin a, en chhin a zawnga kan en chhin fuh loh ber pawl a ni mai awm ang emaw tih tur a ni a, heng ang zawng zawngah hianin mnf, Party ina sorkarna an lo chelh tawh a, khang sorkarna an lo chelh tawh a, hmalakna chi hrang hrang heng Mizoram University tan hrila kan neih te, tin Aizawl khawpui chhunga hmasawnna dur tlang leh Bawngkawn inkar kawng te, Chanmari thu chal tlang kawng han zauh te, tin Chaw chhunga Bus terminal te, Chaw sap rawnga truck terminal kan han nei te, Millennium Centre kan han ti leh ti te leh Aizawl khawpui zauhna tura kawng hrang hranga hma a lo lak tawh te, tin khawpui nuam zawk leh khawpui tawt lutuk tih zia awm nana Assam Rifle te hnawt chhuaka Mineco an han din te leh Aizawl khawpui infrastructure hrang hrang kan hmuh ah hian mnf party hian Aizawl khawpui tan hna a lo thawk nasa a ni, ruahmanna pawh a lo nei nasa a ni kan ti lo thei lova, chuvang chuanin he election lo awm turah hian mipui ten Aizawl mipui ten rilru thiang tak hmanga vote kan thlak kan duh a, vote nei zawng zawng ten Vote thlak vek turin mnf party chuan kan sawmin kan ngen bawk a, chutah chuanin kan sorkar laka kan lungawi lohna chi hrang hrang hei mak chungchangah te pawh health care an han ti a, pensioner te diriam thei ang berin tikhan an han ti kual a, tun thlengin campaign a la ngai ni. Minister TV lama campaign ngauh ngauh hoarding engin an campaign a, a eng ringawt mai kha tikhan Ahh eng eng emaw state day ah pawh an banner leh an badge thleng hian a eng an hmang a ni. A eng kha tih lar an tum a mahse kan a rawng hian min ngei tan mipui beisei ang an phak loh lutuk avang hianin a he election pawh hi hmachhawn hi mnf party chu kan phur khawp mai. Chuvang chuanin beiseina Kan neih chhan leh min vote na tur chhan ni te pawh hian ka hria, kan sawi vek seng lo ang, sawi tur hi a tam khawp mai. Khalai khan mi tam takin mnf chu 2023 an tla hlim hlawt a, an leader te an hruaitu te han en hian tunah hian IMC inthlanah pawh hian Mnf lamah hian mipui hi an lung an la leng lo a ni tih hi a ri a awm a ni. Khalai takah khan mipui an lung leng lo an tih lai khanin nangnin mipui kha mnf lama lung leng angah khan in hmu ta sia, khalai taka kha min sawifiah sak thei ang em? Nia, kan tih fuh tawk lo te, kan tih that tawk lo te. Mipui beisei ang kan phak lo te, state sorkara mawhphurhna kan lak chhung khan tam tak a awm awm e. Amarawt chu kan sorkar kha harsa ve khawp mai kan hriat angin Covid hripui nasa takin kum thum chhung deuh thaw kha min nuai a, thlawhhma kawng kan zawh thei lo va, biakin dar kan ri kan hre lo a, zirna in leh khelmualah te kan infiam thei lo, zirna kawng pawh kan zawh thei lo a ni. A mang an thlak a ni. Khati lai khanin Mizorama ram kang rak thlak ber mai helicopter hial a thelh ngai te kan kan an tawng a ni. Chuti lai chuanin khawchhak lamah lir a lo nghing reng bawk a, vawk pul hri a lo awm a, vawk nasa takin a pul a, ramri a lo buai a, Assam Police nen kan intibuai kan thisen chhuah hial khawpin nunna chan te pawh an awm a. Khang ang hun harsa kha mnf sorkar khan a tawng a ni. Chutah chuanin ni e mipui an te khan khang ang zawng zawng kha kan theihnghilh tlat mai ni. Covid pawh hre tawh mang lo te pawh hi kan thahnem khawp mai a, chung ang te chu kan ni a. Chutah chuan kan tih dik tawk lo te, kan tih that tawk lo te pawh insiam thatna tur tam tak hun kan neiin kan hria. kan beiseina a sang a, keimahni inhmuh dan ringawt a ni lo. Khati tun laia kan sorkar a heti hian ti kan ti zawk ang, kan lo sorkar ve chhung hunah chuan mnf ni lo Congress ni lo sorkar hunah chuan tiang hian kan kal ang tia mipuite beisei a, therhlo chi hrang hrang tawngkam thiamna hmanga an thlem a te kha vawinia chuan a lo ni lo zia leh lo harsat zia kha an hria in ka hria a, a lang a. Chutah chuan mnf sorkar ngaihna leh mnf hian kan khawpui hi a enkawl tha ber, a enkawl him ber. Mnf hi hnam pasal tha te, hnam martar te, sul hnu chhawm nungtu leh kan ramina zalenna famkim a neih theihna tur te, Mizo nationalism, kan ram, kan hnam, kan sakhua himna tur te, he kan hnam lungphum vawng him zel tur hianin min beisei niin a lang chho ta zel a. A chhan chu Congress-ah India ram politics han en hian beisei tur a awm lo a ni. Chutiang ang chiah chuanin zpm kan hrawn mekah beisei tur kan nei tlem tial tial a, a dawttu chu mnf party kan ni. Mnf party chuan insiam thatna tur tam tak kan nei te, kan insiam tha chho zel a, kan hun a lo kal zel a, mithiam tak tak te kan neih te kan hmang tangkai mithiam tak tak ten min belh chho zel bawk a, chutiang ang te chuanin ngaihtuahna kan hmang a. Chuvang chuanin kan hun kal tawh a, kan tih dik loh te, kan tih sual palh te pawh Pathian leh mipui hma te pawh thupa chawiin chutiang ang chuanin he ram hmasawnna tur te, he ram himna tur te leh kan ram kan hnam kan sakhua himna tur chuan mnf hi belh tlak ber a lo ni. An ai thain a awm lo ni tih hi mipui rilruah hian a awm chho tan niin kan hria, kan lawm khawp mai a. Chuvang chuan keini pawh min fin chhuah a, min tawiawm a, thurawn min pe a, zilh kan ngaih hunah pawh min zilh ngam turin Zoram mipuite pawh kan sawm tel duh a ni. Nia, a bial mal te te a han sawi ho pawh a chak awm viau a, AMC hi. Amaherawh chu kan hun te a tight a, nangni pawhin buai em em a. Chutah chuan tawi tein mipuia mnf vote tura sawmna emaw thu chai emaw i nei ang a kha min han neih sak leh ta che. Ne hei kan hriat angin Aizawl khawpui chuan khawpui enkawltu Aizawl Municipal Corporation election vawi lina chu April ni 21 kar leh tho leh ni mai hian kan lo nei dawn ta a. Aizawl mipui zawng zawng te kan inngen tawh ang khan vote nei zawng zawng ten khua leh tui kan inang vote thlak vek turin kan han sawmin kan han ingen hmasa ni sela. Ne kan hriat angin kan Aizawl khawpui hi Zofa te zawng zawngina hlim leh thlamuang taka kan khawsak tlanna tura kan Jerusalem, Zofa te Jerusalem kan tih thin kha nia. Kan Aizawl khawpui hian kum 36 hmel a lo hmuh tawhna hian hmasawn zel kan mamawh. Chu hmasawn zel tur chuanin mnf party hi kan ram kan hnam kan sakhua him theihna tura beitu te kan ni. Vawinia kan sorkarina min enkawl dan kan hria. Chuwang chuan bu fai man ti to du lo awanga kan ngai dan kan soi hun te a lo ni dawn a. Tin hei bak ain Aizawl khawp Mizoram khawpui Aizawl tanga Thenzawla sawn kan du leh du lo bukna tur te pawh a lo ni tel dawn a. Tin hei bakah hianin electric bill leh tui bill te revenue chhia chi hrang hrang stamp stamp act chungchangah te pawh nasa takin chhia tih pun a lo ni a. Heng ang zawng zawng kan du lohna te kan lungawi lohna te kan sorkar kan beisei kan sorkarina kan beisei a phak lohna te leh mnf sorkarina a hmachhawp chi hrang hrang an sorkar chhunga Aizawl khawpui hmasawnna tana a hnathawh zo zai te hrereng chunga he kan inthlanna hian mnf candidate te hi sorkarna siam turin an rin tlak a, an rin awm a, mithiam experience nei tak tak te sorkar hnathawk lu ber sirti pension te tin kohhran rawngbawl tu kohhran upa tual upa leh KTP biala te pawh leader ni mek te an awm an rin tlak em em ani tih hria a. Khawngai taka Aizawl khawpui himna te hmasawnna te muanna te faina leh thianghlimna kawngah te. kan neih zel na turin Aizawl mipui zawng zawng te AMC election lo awm turah hian khawngaih taka in vote hlu tak mnf official candidate te lo pe theuh turin kan sawmin kan ngen duh cheu a, kan chhinchhiahna chu kan symbol chu arsi a ni e. A lawmawm hle mai ka pu. Tikhanin kan hun chu kan duh tawk mek a, hun tha tak min pe a, i chungah ANZ Mizo Channel chu kan lawm tak zet a ni. Keini pawh kan lawm e.